Nasa taka hun hmang thin kan ni a, vawiin hianin ka lungte pawh a leng a, harsatna tam tak karah Tichuan Pathianin min hruai a, kan inbeihsawmnana te hi kan hman ve thei hi ka ring ngai lo reng reng a, amaherawh chu hei tunah hian fak takin min hruai thleng a, a lawmawm ka ti a, ih vawiina hei kan thenrual tha te leh ih kan chhungkhat laina te min rawn hmanpui tu te zawng zawng hi ih hmel han hmuh hian a lawmawm ka ti a. Ka lawm em em a ni. Kei chu thu sawi mi ka ni lo va, ka sawi ngai bawk lo va, i hmanah kan sawi lawk anga lungleia kan va dingin Vairam atanga kan lo chhuah hlimin Pukpuia sawnin a hei Pu Dawma nupui te an lo thleng a, bawk an lo talh a, thu sawi ve rawh se an ti ringawt mai a. Ka zak lutuk kha ka khur nasa lutuk a, tikhan ka mic ken te kha a che hlawk hlawk a, ka ka sawi thei reng reng lo mai a, chuanin Pi Lalbiaki khanin hawi han la teh, keimah kan sawi ange, hei a sawi thei reng reng lo ni hi a zak lutuk a nih hi, lo thu teh a tia min thut tir a, amah khanin a PC corrupt zia te kha tia sawi vak vak a, kei khanin a Nga ti nge khang te kha sawi tur a ram an kawr a tih pawh ka ri hlei nen kha ti vel vek mai nei khan ti khan engmah ka hre lo kan pa hi tiang ka zui ve tawp a tih nang ang hian e aw ka ti ve mai mai a ih thu nei teh vak pawh hi ka tum lo a hian a tha tih chuan a tha ni mai ka ti mai a ih keimah thu ang leh duh ang. Han sawi ve chang te chu nei mai ila tih hei kum 50 kan inneihna hun a lo ni ve. Hun champha pakah hian ka sawi duh chu hawi khat mah hei inthen ti mai ang, zan khat mah kan in riak chhuak khawp hian kan la inthen lo reng reng a tih kan tih dan chu chhuah vek vek chuan kei chu ka chhuah chuan ka haw tawh lo a tia, an in i chhuah chuan ka ko tawh lo che ka ti kha kan in kar tlat mai a, a lo tha phian aniang chu kan chhuak lo in tun thleng hian in ka la awm ve chu nia chuan in hei a hnung ram erawh chu ka hre tawh lo a. Kha a rawn sawi a, tui chawi tih vel te kha a rawn sawi a, hei hmaiin sawi nge nge rawh tih chu a ni pawh curfew karah ko bang beh chhanin a rawn kal a, bangla hnuaiah keini kan awm si, kan chung chiah kha sipai duty nan si rambuai lai khan A rawn bet thla kan kawt zawnah khanin a ti khan an duty si tian a en bu a, duty awm lo ve leh khan a rawn lut zuk thin i a rawn thleng ve leh mai thin a, mi khan curfew vek a tlangval zawm zawm an len thei lo lai khan ani chu leng thei tlat kan sawi ve lo mai. Nia a lawmawm hei vawiinah hun tha tak kan tu leh fa te leh theirual tha te nen kan hmang chho dawn a, a hmingin ruai te kutah kan buatsaih a, zavai hian min kilpui ve ulangin Dam taka hetiang hun hman te hi a harsa em em a, engni pawh hi Pathianin damna te min pe a, tun hi min hruai thleng a, kan lawm a, heng min rawn lampuitute zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi ve leh ang e, a nih ka duh tawk mai ang. Sermon hi tlem kan dil lawk ang e. Kan inneih zan hian hmai nen kan pathum hian khum khatah kan riak a, a laiah min lai ta ta. Kan titi chai rual thak a ni chai. Kan lai ve tak a ni kha kha. Tin, vawi khat hi tlan ve deuh a. lai sawn Sena hi la piang lo va, zingah khan sawi hma deuh hian eng nge ni kan in tih thiam lohna pawh kha ka hre lo. A nau zawk kha a pua a, lo haw tawh dawng lo tir kal ta nul nul mai. Ka bih thla vang awngah khan kan thenawm hnai ber inah khan a lut a. Chuan pawi kha kan ti lo ang reng khawp mai a tirah chuanin mahse chawi a lo hun a, Chief Minister PA kha ka nia Cabinet meeting an nei dawn bawk si a, Pu Chhunga kha ka tel lo chuan engmah a ti thei tawh lo va, a rilru a buai vang khan ka kal ngei ngei ngai si a, a u zawk kha ka awm a ngai dawn bawk si a, office ka kal thei dawn ta lo mai a, ka dinhmun ka khirh ve riau mai. Tichuan, thenawmte tukverhah hian a rawn dak a rawn dak mai a. Ka dinhmun ka lo khir ve deuh bawk sia, chuti taka koh leh chak chu ka ti a. Ka va hui zauh a, chumi tuma tuan ran sia ka hui zo chiah kha a rawn lut kha ni deuh mai a, chu chu kan intitlan deuh ve ber a ni.